voina chuan the way short movie kan nen chun zom lenga episode masalama khan u konga mount thogo pian non le thu le mutura rula ya fakal thu kan thlir ho towa u konga lan dan chu lo dang lam to ma se rula chu ana ron khenghal meya ma se u konga na lo mu chu na hlim vak lo hleya achan chu wana pathian ten an tha don la ya alo ve lo wang khani rula chu hun ram chang om huna thileng ki mala khil fi vek tur thu khila ma se tu na chuan ai na sa jok boina thu soin u konga chu asura kingdom a kalpuya soma until tum chu pathian te le vanchan himna na ni thu soin an pani chu na sura lam chon pan ta ni khunte liam le nu chuan asura kingdom chon va mu phatowa rula chuan thil pakhatan vala ka ngai thu soin kumza thum liam ta kha lo langa van pathian te le asura te chu na sa taken lo in be ani chuan in beina chuan van emperor point angut nam sword of justice anti nen chuan a bei feya mase pathian te anung tol zo ka antana wang chuan chuangut nam chu anin do na muna chuan a kalsana chungut nam chu an lak let le thei chuan dark soul vana lu thei chan chu an hriat chu thei tur thu a soini mase van pathian te puina lamani wang chuan u konga chu phur vak lo hleya rula chuan van emperor in dark soul a kai to thu le puithiam le naute sutra da le tumakal a bei mek thu soya thudigan hailana van emperor an dan thei chuan a master le train te puyang thoni thu a khilani rula chuan asura ho lo ti boi chungin ngunam chu lo lak tum turin u konga chu khila lekha zial pakhat hi pe in ngunam malak nuwa om zel dan tur chu lekha chuan an zia thu a khila khochung lam chuan pan ta ni rula chuan asura king palisinga pakhat met king anti mutura kalani thu a soya met king chuan sipai chak tak tak sangtela ne wangin pathian te pon an poison lau hle thina ni asura no pangho te chu pon lammi la ka chuan an ne lom lo hle maya u konga chu lungten an ron fombok rula chuan met king chanchin chu soin ate lai tangin adang lambi khleya asura no pang dangte choin chuwa ani ti boi loi loi lai po chuan met king chu telve pe ngai lowa an musitin an ti du da thei hle ni met king chuan lungai mel tak hian an thil ti man chuan la seng ngei tur thua khila ma sen nui so mai mai thung khunte liam le nu chuan met king chut lei rol alo ni towa asura in beina tual zola hian logomin asura pasal than yen du chuan chuin beina chak ni chuanga ya pakhat che dam chuak thei don ani met king chuan ati du da thin tu te chu an vai chuan o sam takin a that theya asura kortan chairman chu ron ding chuakin a ron lompuya tuna chuan asura pasal tha ani ve thei to thu a ron hrila a chakema wang chuan makati hle ni mase met king chu om ngai lo om rangin hlimbel po pulowa an chairman chuan vapan hnain asura lal pathum zinga tunung bernge zwe du avazota asura te chu lalram pathuma anin then hun lai ani met king chuan pasal than chinna paltlanga wangin an chairman chuan asura sipai azom thei thu le atu chuan zalen na a thanjok thei thu a hril boka met king chuan ami thate lu chu lain zalen taka nu na thanjok thu a soya chu thu midang ho nan lo hriat chuan makan ti hleya kumtam tak chung sipai tran hnol chu anom to lo ani asura te thupui ber chu in dawani awangin phasan tu hialan ngaya pasal thani na cheltla ka an ngai lo ani mase adu thana chu athak du chuang lo thung rula chuan soi chun zom zelin asura lal pathum system chuan asura te ati chaklo tel tel thu soin an mani le mani chunglamanin bei wangani asura te po an kal dan pa ngaya la kal chun zom zelin boina eng pom se in beina tu la chuan an ching fel thina ating changjok chu diksok an ni mai thina ni met king kumtam takom bo nu chuan nikhat chu asura korta chuan a ron let leya asura te kal dan thak danglam turin asura lal palina ani tur thu a ron soya alal ni na pomlo tu te chuan an zuk ne angai dona met king chuan asura lal pathum te pasal tha zong zong chu a chau zui ngal bok
asura sipai chakin tive tak tak te chu ron zuang chukin ben ron tuma Marcel sam takin alo ne the ani ni som chung zat chol mi loin met king chuan alal ni pom lo tu pasal tha te chu beya asura pasal tha zate la that bok midang ho na chak zian lo mu chuan makan ti hleya alal ni na pom lo tu le chonga manom to lo wangin asura lal palina ni veta nung sui tu tam takanei ngal bok chumini tang chuan asura te chuan lal palian nei ta chu mai ba ka rulai le met king chu an lo khreto thina a thian hlui mutura kalang leka ain ngai ani khuan lu thuk zel nu chuan asura pasal tha reng niam pol khochunga boina vel chingvel thin tu chuan rulai te chu ron hmuwa pathian pakhat le dimon in zue ron hmu chuan an ram chu an du hun huna an ron tlo mai mai thei ani lo thua ron soya rulai chuan an lal met king mutur chaw lo kalani thua soi ve bok chu si pai chuan lal chuan mu ngei tur thu soin ma sen lu chaw na mu tur thua soya va bei phein u konga chuan lo bei let ve ngal bok anin bei lai chuan asura dang tam tak hian rulai chu an ron pana pathian te lu chu nei an duani ma se rulai chuan chulai hmuna in beina chuan tangkai na nei don lo ti hriain asura korta aboina chu chin fela du thua soya ma se dil na chu asura ho chuan lo pom thei loin asura te dana chuan pathian te nan kortan man ve thei lo thuan ron soya ma se rulai chuan a hrian danin mi tu poin asura kor chu an man thei thu lo soi ve thung chu korta chuan malle malin anin beanga an lala mu du lo tu te chuan an ron chau don ani anin tial lai chuan asura kor thau tu nu chu lo thlenga pathian rulai boina chu korta an chin fel tur thu ron soin rulai a than du chuan dananga kor chunga ron bei turin a khilta ni chumi nu chuan rulai chu vapan nain asura te chuan ek tiklai main pathian te an lom lo thu a khila rulai chuan boina siam tu ga lo kalani lo thu le an lal met king mutur chu ron kalani thu a soi ve thung asura korta chuan rulai chu lutin mitam takin an thlira ta chuan malle malin anin beanga tuman an te lo chuan an lala mu chu phalsa kani don ani ama sabera chuan an pasal tra pakhat baiko chu in ringtok taka ron zuang chuakin mipui ho chuan lo aw na sa hleya ani po chuan fui phurna na phar kual vel bok ma se in rin lo lai chuan rulai chuan a ron nek thuta amutu te chuan makan tin asura pasal tha chu tianga ol sama tlu chuan la mungai lo ani rulai chuan hun khoral loin chau tu dang ron chok le vat turin atia ma se bai ko chuan ron beile thutin khatianga na nek nu po a ron thole thei chu rulai chuan makati hleya chupa chuan a ron be chun som le ngal bok ma se rulai chuan a beina te chu lo bumin na takin a lo nek let leya rulai a technique traber chu blow of truth ania a bei pui te chaklo na lai taka a bei thina ni ma se bai ko chuan asura sipai te fighting technique chikhat pasal thatla rawan ti chu ron mang ve leya chu energy an mang chung chuan an chak zual pha mai ba ka ale tam takin an cher ran pha bok ani anin bei chu u konga chuan hmuna malo tiema wangin ati tur chu thei hil trepa rulai na ti boi lain ngunam la ka ngai ti chu kha chuak le ta ni chuti lai chuan an lal nu chuan thu thon turin chawa khe lo tira rulai te po chuan lo lain bei na sa hle bai ko chuan khoi fu zau zau thein
asura mi puite chuan a chak ngei don an ngaia masen lalnu chuan rulai chu pathian apo chakper polani ti khriata wangin baiko chuan a the ring chuang lo ani rulai chuan asura sipai pa ngai po chuti takan chak the ni chuan asura ta chuan chak hle don ti kha the ni mase rulai chuan aban ru chu ti tlia sak theya mase baiko chu tlom du lowin ava bei pheile khrama rulai chuan alo nek le ta ni aron chau tu pani na chu pa upalamania chupa chu kum zathum liam ta pathian te nena anin dona po khan tel vein vansipai tam taka that theya rulai nen po chuan an lo in bei towa mase pathian te chuan tol le ta wangin ding changzo kanom man taloni chupa chuan pasal tha rang sang pola nia wangin midang ho po chuan an lo ring tok hle ani chuti lai chuan ram nui pakata hian asura no pangte chuan san lo pel meka an lal met king po chuan alo clear ve rang bok anu pui thu ron thon chu lo thlengin pathian rulaya ama mutura asura local thu chu kha ve ta kholama pan zui ngal bok rulai le asura pasal tha chu an lo in beile meka chuti lai chuan u konga chu lo chuak ruin kum zathum liam ta pathian te le asura te in beina hmuna chuan alo vathleng towa mase ngut na malo tam ema wang le rulai khana khil chian lo wangin emperor ngut nam per chu khelowa avai chuan la ka tumani mase han hoi chau chuan ngut nam dang lam bik tak hi han hmuwa chu ngut nam nge chu alak tur chuan ne ring ta ni mase tuai mo hian chemin an ron vom thuta aron peitu chu asura king palizing a pakhat met king khalo ni muturin rulai local te khret khan thil dang tumanei alo ring sa arin ang ngei in u kongan sword of justice la ka tum lai chu vamanta ni met king chuan monkey king ani te kha thiam ngala ama pathian te be ngama wang khan demon te chuan monkey king chuan khadau vek ani met king chuan engwanga thilruk tuma local nge ni zota mase u konga chuan ruk pon ni che lo thu le chungu nam chu asura te ta ni lo hrim hrim thu asoya kum zathum chu engatan man man chuan lo thu chu soipok mase met king chuan kum zathum liam ta khan an sipai ho sen tam takan chan thu asoya asura ten pathian ten umlet entirna ni thu le an sipai ho sen kalta te hret rangna ni thu asoya asura te zomna pakhata ni thu asoipok chu wangin tupan an lak don chuan tharum pangan la ka ngai thu asoya mase u konga chuan alo hlau bik lo hle met king chu chak ema wangin monkey king chu be thama ngai lowa aluru pai pakha chu ron lak thei chuan ngun nam chu la ka phal tur thu u konga chu khil ta ni u konga chuan a tiang la chuakin ama be tu te chuan khongai la dil che thu asoya anin be ta ni asura king chu lo chak hle maya u konga chu lai taka sat bung the ni mase u konga po chu chuti mai thi chi lo ni bik lowa tam takai siamin met king chun bei le ya mase o sam takin lo that le vek thei thung u konga chuan a tiang tilianin banga vanor beta
a hne tai mo ti lai chuan met king chula chak don chaw ani atak sa tang chuan aura tam tak he ron chuakin kumza thum chunga beitla ka tonom chun chu ukonga chuan ni thua ron soya ukonga po chu zong lian taka in siamin anin beilea ukonga chuan a hne lo hle ni Masih chạy bồi nó lấy cả lâu nia, muốn kinh kinh địch tắc chu, te rau te anh xia mà lâu nia, aro kin met kinh tắc sa chuan lâu lo nín, alo ro bài chua lạc sạc ta ni. Met kinh chuan là thu lâu sợi tổ bỏ chết ta đủ lỗ vàng in, u công ở chu ngun nam lạc cho phal sạc ta, u công ở chu ngun nam lạc cho phal sạc ta, ngun nam chu là, asura chu chua san vắt tu ra khilin, akal ti ra vàng chuan. Asura si pai dangin nan kaltir ve kher lo tu thua khila ukonga chuan chutianga boina thamani lo thu soin aluru lak chu suk pelet leya ngunam lak tum chuan han chho le ta ni mase ukonga chuan a phoi thei mai lowa anuwa apur mangin a phoi thei ta khramani chu vela suga si pai then khathian ukonga chuman tumin an ron pan ngala mase ukonga chuan olsam takina tlan chiat san thei thung met king chu hoi le tin ukonga chuna sa taka in zeri tu gale ektik ni a emo ron chau thale turin a khila ukonga chu thlok boin episode 10 chu top ta ni